ka subscriber te min lo like a min lo comment a min lo subscribe sakje turin ka channel hi ka ngen chewa hei tun tum chu KTP General Conference an hai to boka KTP General Conference thlenna tur Saitual hi a kho thleng hi ka subscriber te ka viewers te ka lo share sak don chewni khulai feel kan mu taka khu nia KTP General Conference na pandal an sakna tur tak chu khulai mun feel zawlai tha khuan pandal an sadon ani an duam mo taka mun hi ole kan share thawangin KTP General Conference hi Mizorama Paul Ho Conference kan ti hawa chuan alian berle mishing po an thlen tam ber thin niin ka hria solo chuan ka hria he wang te hian ngai event hi a hlo zual bik em a hei tuna point palai hi mi sing chu an chuang le nge dona KTP member te ini chuan hei Saitola i local ve nge don nia ti hi lo cha do cheu ni hei a hmun hi a kho thleng hi anuam khop mai hai ke fang nen hin in zoma Saitual hi khonuam takani a hei ke fang nen hin in zom renga chu bang chuan a bul loka hian tam ti la om zui boka tam ti hi Saitual atangin kem sari tanga kem riat vel kania conference kalzo apo azu kalzoi theini tam ti la